Chibai le vek ule Move on Live TV akalolom le vek acheu Breathe into the Shadows season 1 kan recap me kania episode dang kan recap to hote kan le en lawani chuan comment section ale description box a link da ania en masangai turin kan ngen chewani Kafanu kumruk mi chau CI chu nimina tangkhana omna chin kan hreto alowani ya delivery boy pakhathian parcel pakhathi avina satena chuan avada achun lekha pakhat lo omin ifanu chanchuk turin engte thuinge kalin huam ti alowin ziaka computer screen a pritpal singa thalak le address te chu tilangin ani hi that turani tin CI dam doila omzat po chu tilangin hetizat chi hi om to azo ma nge ni ti tur chu i hlen turani ang crime branch office code maya chuan kar chungan thu to avina sa tumdan chuan CI la dam thule akidnap tu in mi that tura ti thu te chu thlena tumani an lu ka chuan bol holo in bun khat ta vek mai kar chunga tang chuan parwa lo thlok chok sup supin teng chuan pritpal singa tha tum voi khat na chu a hlo cham tari ani avina sa chu tlan chederin pritpala po chuan a zui tangeya apen pai mang chuan avina samala tak chuan lo vi sakin JCB manga su hlum live video chu record ta ni avina san pritpala that live video chanchin tharan tarlan mek chu lo thlir vein sub inspector prakash chuan Delhi transfer khai chak boka hei min lo welcome na ni hi lo tia Inspector Kabir le sub inspector Prakash ate po chu transfer an in mun Delhi chu thleng to in Prakash chuan nu pui chu video call mangin an room vel te chuan fan puya chu ti lai chuan Kabir chuan a phekhok te lo bonin alo in siam mol mol mai megnai muturin kalatum ti Prakash an hriat thiam nga la wang chuan sarthil pakhat kan soinge o inom dan tur chu ka soilok the ani iwa muanga thinrima lo biak vai che chuan I thinarim vele anga ti chuan ti nan hoile ta Kabira chu lo chuak bo dai to megnai chuan a thian pa sa sanganen an thona pixel f animation studio a chuan chawan pras fakna lo boi pui mekin an zo thokhat to an pu khanna chuan han entira chawan pras faktua ta na meiche superhero an lo duana wangin in me ti chi alo ni turani mi pa superhero manga thang hal turin alo tia megnai in sar chawan pras ming hi sudha ania meiche ming ani sudhir ni lovin mi pa superhero kan faktir chuan in mil lowanga lo tina an pu chuan thak tir chu tum ta thowa mase megnai chuan ti dan kong khatala hretlat kan pu hian ngam lo nei thowalom ti in an fakna duan chu an pu nu pui priya in hena chuan an thon takewa priya I tha ti zong tak chu lo ni in chu tiang chuan an thil duan chu thak le kherangai ta lowani Kabira po pixel f studio kot chu va thlengin coffee te ina pona sa sangane na megnai him taka ti ti lai chu kong puisir le lama tang chuan ngoi rengin alo thira chu ti thlir reng pa chuan a kalna tur po ngai sak lovin kong pui tan tlang zong chuan a kal tangota kar pakhatina su trep ta ka chuan a har chuak ta chawani megnai te po studio chungan lu le ta ka wang chuan ani po chu chu ta tang chuan a le ta CI le gaiti te chuan hren an ni na ruma chuan TV enin an ti dan te zirin an lo lama chu ti lai chuan alam ron ri in gaiti chuan TV chu a off CI chu diabetes dam doi chuan a chiu ta ti chuan bathroom a lutin man mo takin thingpui fethlit na phong mor mang chuan toilet banga tile kilbena na chu a her thlona thirno mang chuan chuaruk na turan ti brick bang chu alo ti photo thinangin a chule takau kawa chu ta bang chu zim te chu ko theita ne CI po chuan gaiti thil ti chu a hriat pui ni ti hriat takin thoma lo ngai chang ve kar renga enge moti nuwa chuan kidnap tu kal chu kha ron le to ti a thoma tang chuan hria in CI chuan DD game khel le toila ti in gaiti chu signal an pe chu vele gaiti po chuan tile bang chu man mo taka kil thale in mai phi tura bathroom chunga lut ni om takin a mai te chu ti huwa ti chuan bathroom atang chuan ron chuak le ta ne kidnap tu chu room a chuan bag pakhat ne na valutin in chak khaya valam te chu bag atang chuan a phor chuak miela engma soilo gaiti chuan ka ngen non leng che pona reilo te tal te chu nizung le thlifim te min don tir ve thin ro minute som chung lek po hetiang hi chuan min da kum khuwa theilo wanga lo tia mase kidnap tu chuan alo uk saklo CI po chuan film thar en tur ka du to ti in pen drive pakhata ron pe ve boka chupa po chuan pen drive chu lo banin a chuak le tamaya in lama doctor avina sa chuan mi tha tak pritpal singa fapa gurmita media laminan komna chu lo ena
chuta tang chuan thawin chokalama om a bhai bula chuan avakala kidnap tu in that tura ti ang chi chi in pritpala chuan that ta boka an fanu siai po chulo ho to ngei tur anga in a bhai chuan lo hmu nan ti in a du zong tak ei tur lo siam sak mol mola avina sa bula chuan boite room khaiwa hmu to em a parda te kha athar pangpar lem chuang ngatin ka thak saka kalau ngai tua alo ho hun chu uite te po lei sak toila thaang tina du chen chen tv e nanga adu hun hun amuina tho bokang adu du e na in bokanga kan khap to tura ni lawalo tia avina sa chuan engma soilem lo chuan a bhai chu lo ku a ral thum tol ru thin pa pakhat baba ralan hne na tanga silai le poisa tam tham tak manani awangin crime branch office ko ta chuan press meet ko wania heta hian senior inspector zebai chu ron langin ani hi chung silai le poisa te man tura crime branch team kai hroi tu chu ania chu tinga ral thom te man tura che tan lakna lama chuan aban veilam chu or ngai khopin iron ron manga wok sakania media lammi te an kom zo chuan an pu te jindara chuan kabira chu office a ko lutin senior inspector zebai nen chu in mel riat tira kabir history le background engkim ka hrevekani tlang taka soi chuan ke chuan eng te luwa ka ngai lo police ina ti tura ti a na hlen chung chuan enge ti a eng tika nge ti eng tin nge ti ti vela ka boi ve vak lo ma se thil pakhati hriat tur chu gitarin hrui khat dik lawa lai pui ve kangin hebran cha hian mi pakhat hlo chamna chu kan vaya kan hlo chamna ni thin ti in anin kai hruai dan te chu lo soi puya a bhai chu na fanu mu na na ei tur chi sang sang lo siam te chu dokana chu na hung tlar dul to maya kota thu chuak me win siai lo ho hun tur chu nga ka ni avina sa po chu pindana chu nomin a thu hle hle thei to bik lo ma se khuate ron thimin zana lo ni ta a siai chun ron ho ti anei ta lo a bhai beidong chu in chunga chuna lut le ta ni atu kalonia crime branch office a chun meeting poimo tak kowania senior police officer pakhat chu ron dingin pritpala thani live video khan playa ministry in heke si crime branch ku ta ron hlana chuwang chuna chuina po rang taka kan tran nga langai dona ni ti in pritpala thalak sang sang te chu screen a chuna tar lang zela tin thani ma tu ti hrial lawina ti boina satziate thani live video po chu ama pritpala phone atang ngeya news agency lama thona ni thu te chu soin chungbak chu thildang engma hriat bel kan la nei ri lawani atia chu ti lai tak chun officer thu thup mai kara chuan kil khata tangin kabira chuan pena om lawaron ti ta a senior officer chuan engtin moti na lo zot non le a kabira chuan sar pritpala thalaki ron tarlan zong zonga khan voi khat ma pen pai lo tuma nei mi lawa ma se thani na video khan pen a pai lawani chu pen chu mu theila chuan enge motak hriat bel kan nei theima na ron ti ta a video footage le thalak sang sang te chuan han en non le a kabira soi chu lo dik chi ti an nem het ta ne sub inspector prakash chuan a pu chu chuang hle ti hriat takin alo nui ver ver mai chu tiang chuan senior officer chuan pritpala khe chui tu team chu kabira hruai tir turin tejindara chu ti tanghala ma se tejindara chuan sar kabira hi mi thar voina ron zom chawani sia chuwang chun senior inspector zebai hian hruai se kalo ti sina lo ti a chu vele zebai po chuan sarmin lo hre thiamla pen pakhata wang mai mo khe si kan chan ti rang pen chuan tul thana nen in zom na po alo nei kher lo theya lo ti wata chuta senior officer chuan adik ma se thilom zia jok chu officer khatiza zozai zinga khan ani khan pen om lo ti kharon hrenghal chatani chuwang chun thil chik mi takani ti na ni a he khes bo zui tu tan po hian a tha anga lo ti le a zebai bok chuan chu amit warman chu team hruai tu ni nai ni choi moi don ti na ni mo sar pon lammi hriata hlo chan ber po khes pakhata tal nok wanga ni le ngala adik thein ka hrelawani ti le a chuta senior officer chuan I thluang manga thil ngai tu lovini thin lungi ngai thazo ka ni zeba ngai tu ro pon lammi ni chunga he khe sia chingfel thei ani chuan a ming thatur chu he department tho he ni tina lo pal nok ta ni point kanin soi film theina na hun kal to record eng kim kan nei vek thowa kan police officer thaberinia duam te su case lian tak pakhati chingfel zo chi boka eri rule taksa lo chol hadam tirla kabira chu khel muala lu tirla nangin media lam lo ngai ven ro ti na kalta a atu ka chuna vina sana ko wangin receptionist debi chu anina chuana vakala milo ngak lok ro oti in silfai turin avina sa chu washroom a luta chuti lai tak chun doorbell chu ron ri in ngai ven turin a bhai chu kalan tuma debi chuan lo wa ngai ven manin
ama an donang chi parcel box pakhata ron choi lut ta ni debi chuan chu parcel choi chu enge ni hre thiam lo viau ma sela avina saten upai ro chuan an hailo chiang kher mai an mu ta in thlang ngal vek engma hre thiam velo debi chuan clinic lama tanga ron ken document te en tur chuan avina sa chu lo nge na avina sa chuan nakina clinic lama ka en mayange lovakal le phot mai ro lo tia debi chuan sar minin ni ba ka ngai lovang signature pek chawani mai lo ti le a chuta avina sa chuan nakina ka enang ka ti ni lom ni debi enge chuta chuan har sat nai nei ti in au ki lo san khum ta abhai chu lo in rol vatin kal chu ngal tum debi chu athing pui talin zo phot tur chuan a lo tia debi po chuan man mo le in thlung tak chungin thing pui chu in zot zota a chuak le ta ne a chuak chi tia parcel box chu man mo takin an han honga amang chi khana chunga chon tablet pakha thia lo om le a abhai chuan kidnap tu in kan fanuar ron chu adan tur miron shil shia ta tumna niang tiro lo la ti fana chuta tablet chu avina sa chuan on in video chuan play ya kidnap tu chuan ka hriat kha lo dikani mi tu pon chung rela thinrim na vul lian tu te chu thinrim na mai alvek chu na kangral thina ni pritpal singa khai tha ni lo a thinrim nai na that jo ka ni irom han thiam hle mai tha ani live video chu ama phone mang ve kini thon chua ka ni a ishriam avinas thinrim na ai po sul na rap thlak jok chu hur her na hi ani chu wang chu natasha garewali hi that le tura niang tin a thalak chu tilanga tina thi chan chu hur her na wang chu ani tura niang ati le ta a chu thu chu navina sate nu pa chu thong tak zet abhai chuan enge omzia mi pakhat kan tha bel leang mo police ne na lovakal tur kha kan ni sin mole kan lo ti sual der ani tuna kalanga vinas kalangan tia avinas chuan enge mo kan soi to chuanang le bha pritpal singa kha ka thata mase nata sai hi chu ka thadu lowani ka ti donem ni atlai to lu tu ka ni bha lo tia crime branch office lama senior inspector zebai chu toilet a lutin aban orna chu phela aban chu lo na tak tak mi alo a orna chin lo re deu to bok nen an jimar vela ti chuan aban chu or thale in chu ta tang chu na chuak le ta kabira ruma chuan kalin case lien le hau tak tak a changngal mai chu lom puina thuwa valana chu ti ro le ro chuan Bombay lama i case chana mei che sualta kha tu nge ni kha megnai ti ro wati tel takhera pritpala case kabira kuta da ani ta chu zebai hian a thik hle ti alangani chumi hnuwa chon sub inspector jp chu valut vele in sardelia mitharin ni awangin dgp in pritpala case thuina puitur chewin min ruatani tin dilli le chevel fan kol puitur chewin min ti boka in man hun huna ni maya watia kongdang zo turom tangang silawa avina sa chuan nata sai tha dan tur chu ngai tu le ta achan chin shir bel tu mina facebook te chuan check kuala zanlama te po theidana ngangin athli thlai le tan ta ne abhai po chu thona hotel lamin zanlama tho lorem ti sakin na akal ve chu tum le tan ta chu thu shir vele chuan avina sa po chu lom hle a achan chu na in ti boi tir chuan aril ruhana te po chu zi om deu tura ngai ne avina san facebook chuan check le a Natasha ina male khabuzi atlang zar don ti chu hrele ta chu tiang chuan hun alo thlenga chu hun chim tur chuan kal ve ta ne Natasha chuan le khabuzi chu wings and chains ti voin ama chanchina ji na helo ni a chu hun awa chimna tanga thil hria chu thar tak chu Natasha chu ge ni in a mei chet pui chau kop du mi ani ti chu ni a clinic lama bhai nen chuan ti in avina sa chuan Natasha ge ani thu chu soya tin kidnap tu laina ma ka tha chan tur chu hur herna wanga ni tura ne ti boxia engtin nge mi pa it na nei mi lo chu ka thlem thluk theyang ti in angai na hriat lo thu chu soya chuti lai chun receptionist debi chu valuta avina sa chu pen pakhat pen document ava sign tira alo sign jova debi chu chuale mai atuma avina sa chun lo ko ding in hei thei hilania ti in a pen chu pe a chuta che chun pritpala na lo vi na pen kha bolho pai na hmuna khana la om dona chumi mang chuan a thil ti chu chui chu theela ni don ti hre chuak ta chuta tang chuan man mo takin bolho pai na hmun lam chu pan ding ta ngal chata bolho pai na hmun chu wa thlenga abe sei lo deuh thila muta inspector kabira le ho te chuan bolho pai na thok tu te nen chuan pritpala pen khan lo zong mek chu ni in mun tin maya chuan lo in sem darin an lo zong luai to a avina satan chuan valu tlang na chi ni ta haulo mun tin kiltin dapa pen thala kan ken theu chu lek chuak chunga chu tiang chi chu zon mu tum tura lo ti in sub inspector jp chu aurin na mangina lo aw la ulawa
chuti lai chuan papakhatin ka hmu ti in pen pakhathi ron lek chuak ta JP chuan an bel chianga pen dang helo nia thala khayan nange ti in chupa chu hau ta shepa chuta tanga let mailo chu avina satan chuan ti theiom talo chuti le ta tum chu abul hnaya chuan bol hlo paina thok papakhat chu vakal hnai ta hlawa avina sa chuan eng tin tin mo uniform chu lo chu sakina in bela ti chuan bol hlo paina hmuna chuan a lut tlang ve ta ne pritpala ne nan in chaina vel ni oma hriat chu panding ngal chatin ava haya chuti reilo tian hai nu chuan aomna tanga hlam khat dan vel lekal ha apen lawom chu hmuta a mase chuti lai tak chun sub inspector JP a chuan hei nang pasang deuh kha ibulami nen khanin in hnai lutuk kan dap chuak man lawange mun dang mi om lo na lai lo wa hai ro ti na ron din chilta a ti chuan avina sa chu chuta tang chun tlema tol son hleka JP an en zui to lo ti a hriat vele chuan rang mang khengin penom na lam chu pan le a abandon chi atia abula papakhat chuan ka hmuta eti in alo chhar khalta a chu vele JP po chuan pen chu bel chiangin an pen zon ngei kha ani ti chian ta ka chuan a zon hna po chuan ti top zui ta nga la ni ti chuan inspector kabira chuan pen chu la in evidence be ka thuna chu ta tang chuan an chin tlang ta a chu tiang chuan episode 3 chu top ta ne ngaihnawm kan ti ngei ka be se ya episode tharnen kan in hmule thoi don nia